Ole chibai vek ule tun chuma chuan naute chopek chhodan tur an chan chhoh sel dan azira an kumle thla azirtea chaw kan pek chhodan turte an taksa in engchaw tinge amamo engchaw tinge pek ngei tur ti te kha karon soidon ani ole masaber tan chuan nausen te hi an lo pian chwa hian pumpui no tak mai le te takte an la nei wang hian hnute tui ba khi an lama mo lawa tin hnute tuia hian naute ta na mamo tok tui le chocha engkim a om veka ifa chu tharuk atlin ma chuan eitur dang le intur dang kha pek angai lawani tin nausen hi hnute kan pek hian uluk taka poma taksanghe nga duat taka pomchin turania nute pek lai te hian chon chaya fiama biak fo chin turania hei hian naute thanlen na konga poimo na tam tak anei ani hnute tui hian no pang thlak chakle ril ro chak konga apuya tin ifa chu adam lawani poin tharuk atlin ma chuan hnute tui chau pek tho turania chodang pek lo turani amai ro chu harsat na lian tham alo omani chuan mithiam te ron thung tur ani naw hnute pek konga harsat na inei ni chuan inveng inkwa a health worker te anganwadi worker te le asha te kha engtiklai po a ron reng thei an ni naute chu thlasari tharia thakwa alo thlin chuan hnute tui pek chhun zom reng tur ani a tin kan chu pek kha tui ril lutuk lo lam deu tlema khal lam dewa siam chan ve to tur ania nikhata voi thuma changa voi li chaw hi pek to tur ani bokani chaw hi kan pek tam shet na chan tur chu an lo lian ve tel tela an taksa khan chaw amamo na kha apung ve tel telani ti sha tur ania tin kan chu pek zinga tel ngei tur thil pali oma chungte chu bu lamchi pek tur ania tin thlai hring a hna emo ara emo pek chin tur ania tin thei lampang chi pek ngei tur ani bokani chubaka chuan mom lampang te mazong oil te geute pek chin tur ani boka tin dal emo sangha emo artui chum min rot som kha pek ngei kha anta na thabokani ole naute chu tharuk alo tlin to chuan thil dang apek ve the chan to tina nia amai ro chu hnute tui kha pek chhun zom reng tur ania atam thei ang ber pek tho tur ani tharuk apum hlum hnu hian chaw uluk taka rot koi fian ni achanga fian thum vel pek chan tur ania nikhata foi ni achanga voi thum pek tur ani chu pek chan tir hian thlai lam chi pek chan tur ania tlemte te in pek phot tur ani chumi hnuwa chuan theite dalte le bu lampang chi te pek chhun zom tur ani chu pek za chu zoi in ti tam tel tur ania tin naute in iron amamo na pushu tur hian iron tui emo job emo pek kha apoi me alawa chu chuan athluak le ataksa ti chak turin apui don ani naute chu thlasom som pakhat som pahnih alo tlin chuan hnute tui pek chhun zom reng tur ania tin ahma aya chaw ai tam kha angai to awangin thleng khat deuh thaw a nikhata voi thuma changa voi li pek chin tur ania chaw mei ba ka hian mom som a hrisel lampang chi hnun te balhla te kha pek tel tur ania nikhata voi hnih tal khatiang lampang ang chi kha pek tur ani tin chu hme chan si no pangina ama kut nge ya alak ve thei tur ang chi te kha pek tel tur ania no pang chuan lo ei ber dewani poin ama kut nge ya chaw ei kha phal sak tur ani akho mu te alo fia a amit te alo chak jok theinan vitamin A tui syrup pek chin tur ania hei hi subcenter regular taka vaccine lak chuan thakwa an tlin hnu hian subcenter lamin vitamin A hi chu an lo pe mai thin ani
Naute hi kum an lo tlin to chuan puitling ina kan ei ang chi hi an ei ve thei to maya amai ro chu an pum te ala no wang hian thilmom lutuk te al lutuk te kha te le thak lutuk te pek lo tur ania tin pumpui na apai choi ol sam tur ang chi theile thlai te ktyang ang te kha pek tam a tha ni Naute chu kan pek do na sha tur poi mo tak tak te tle ma song lo tar lang leila Nau chu kan siam ma le chu kan pek ma hian uluk takin kan kut kan sil fai chen tur ani achan chu kan kut tin kara te hian na shik tam tak mu tham lawan oma Naute kha kut bala chu kan pek chuan chu na shik te chu an ko chunga ke mani ngei in kan thun lu tina ani don ani Naute chu artui kan nei tir don poin uluk takin min taka chum sak tur ania tin theile thlaira te uluk takin silfai masak tur ania eitur kan siamin tuithiang him takin uluk takin kan chhumanga tin aching hi eilo sham chin tur ani bokani aidin chi chau ei chin tur ani bok tin du chen khat chuan Naute te hi nute tui te hi an hei ma ti re mema hei hi Naute tan chalawa a the sham chuan kum hi an thlin thleng hian nute tui hi nei tir sham chin tur ani ifa chu nausen mai lania wangin atak sama mole kham khoppo a she thiam don lawa chu wang chuan atana chatur le atak sama mo to kha nangman ibituk sak fo kha angai don ani